Oi, kan hriat angin pathian hruai na in kum sangni somni pali HSLC Higher Secondary Living Certificate Result chu ahun kan lo ruam han lok angin kan ti chuak le theita alo bom kop maya ei pathian hruai na liu ania alo bom kan tia tin e result chu theina tur hian mista kan tia Mizoram Secondary School Teacher Association te le MISA kan tia Mizoram Independent School Association te tin kan directorate lam athok tu te DEO te SDEO te nen kan thok ho thai me ma tin chu ba ka chuan hela ke mani board b ka board a thok tu zong te kan tang rual tha tin chu mi rual chuan a big takin examination branch te an thok ri me ma chu tiang chuanin thei to an chua hei kan thriat angin kumin phei chu election nen kan exam conduct hun hi ai nang chawa election lamin zirtir tu te an lo pot ve bok nen tiang chuanin in dailuin tiang chung chuanin thoho na thatak nuaya voina hian hei kan han ti chuak theita alo bom kan ti tak zeta tin center superintendent te le invigilator te police department te le health department te nen po center omna pianga thathakin kan thokhowa tin kumina hianin tuma unfair min semo khatianga hanin no chhuah ngai ang en tonemo khatianga kha om lo ani chu lom om kan tia hei hi center superintendent te le invigilator te na an mani mun thewa thataka an tho wang ania an chunga hian kan lom hle bokani tin kumina hianin kan hriat angin a pass percentage akha nikuma khan 71.34 ania kumina hianin 73.37% ania nikumain 2% velin percentage asang jok ani hei hi alom om khop maya tin kan zona kalmanga hianin hemi easy question kan han ti te difficult level kan han ti ang chi te le normal ang khanin ala then le deu phok thia lots kan tia lower order thinking skill anga hianin hei hianin za som rukvel a huama chuta chuanin normal question kan ti le tlema all deuh hleka kha omani chu za som rukania tin abak kha chu higher order thinking skill kan tia tlema question har deuh hlek hei chu an thiam lo no pangtena an hriat an chian lo tak hriat na tur question kha kumin hianin kan tel na sa ni kuma te po khan nia hei hi tuna kan ministry te poina an ngai poimo ania kan school education minister te poin hei hi tel tam deuh kan tumani higher order thinking skill hi kan syllabus lama chuanin CBSE te nen ain ang tlang amaro chu examination patran lai hianin mason na tur kan nei wangin chumilang hoi chuan ke bothe na pen zelani ti lai kha kanan soi dio ti chung chuanin hei kumina pass percentage po 73.37 lai ni kumaya sangzo kanan nei thei te hi alom om kan ti ani ten ke mani lama chuanin ato bera a pass zong te botin kan lom pui ema ten chute rualin a fail te le kumina hlotling ve ta lo te beidong mai lowa exam ma chon le a hlotlin na nei zel turin kan fuya a pass zong te kan lom pui em bokani ti lai kha kanan soi thei ni ta selengin hetlaya abota thoho na thatak kan nei te education department pumpuina thoho na thatak kan han nei te awangin tiang hianin result a hi kan ti chuak ani ti laya kha wena hian kan soi du chu ni oh 40% heta hianin a difficult question kan han ti a hianin application te kha om a bokina chu tiang zong te nena bel khom chu 40% kha ani compartment a hi kuminain za paruk anoma ni kumai khan an tam hreta ten compartment huna hi
exam matir kan dua achan chu heta anlu le na zel tura khanin har sanan nei lo na turin khoyamo valu don ta salangin an thian te ruala nu fum bik lowa khatianga exam an nei theina tur khanin ahun tha tur jun tha te hi chuanin kan bo sai thei tur kan ngai ani ten hemi a result hrim complain huna hi ni sari chung kan tia kami ni sari chung khanin engemaw an ma ka mo engemaw complain turan nei chuanin chumi tan chuanin huna kha kan hong ani ti la yak fo kha tun tha mei thla ni sumni pakhat thleng hi complain hun ani don ni voin result chuatin hei ni kumatanga kan local pui to kha ani ni kum akan fair school som pali no ma kumina som pali tan no ta ka kan lang thi sin akan sarkar school pakti mingan lang boka kum masalam pang hat sarkar school ka insa chi ni fair ka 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 chi ro ka ka ni nge fair school ka mai lakta heti lai hi chu ke mani bot hi chuanin ke mani jurisdiction atang khanin ani maya khati lai ma lo la tu tur tak tak chu school education department kha ani ta anni khan administration atang tele enge ni tlak chaman nei emmi zirte tun nei tlem nge nia an fail na chante wazon chua deo te pona hmuna te tlo chua chu tiang chuanin a thu langin a sarkar lawin man la thin ei chu an en liam mai ngai lowa thanem ngai takin khatiang anni to lo na tur khanin sarkar lamin han tilangin school education lampang administration khoitu khanin man la thin ani an thowa amaro chu khatianga chin chhia ran vaka kha sarkar po hian tha atilowa tin sarkar masa po khanin tha tilowa central lam khu chuanin certificate te po an certificate a khanin ral tlan an ni ti ziak turin min ron ti ani amaro chu ministry uluk takin angai tua sarkar masalama tang poina nia tuna sarkar po hian uluk taka angai tuin indiram bot dang po kan zirveka khoi bot ma hianin hei hi chu mirama tanga local ani ti hi an ziak lang lo ni chuwan a Mizoram big khatia mi ron ti tumaka a tha kan ti lo sarkar pon tha ti lowa chuwang chuan a thlir hranna om lo thei tur khanin kan kalpui a thran pa chuanin om chuang lo ni kumina SS khadilai engemaw lo omakha apoi kan tia a theianga ngin sarkar pon ma ala a ten chuti rual chuanin a ngonga kha anna salawani hlawina adar china po kha na salo kan chui chuak theide uveka ten result atanga en point kha khanin kongro asulo heta chuanin han soitai langin khata khami class B ka ti teang engeni alo hriate po kha an result atang le an mark atang khanin apui mi alo chuangena chuwang chuanin khalai kha adar lo no pangkhanin suggestion ang pa ngai deuh hleka khanin an ngai deuh mai ni na langa chu an zirvik chuang lo ni te poina lang chuwang chuanin khanin arampum ang pe chon hnonga nei lowa an school bi ka po an hnonga nei mi alo hriatna harang reng khop maya in enroll si exam le talo akha ni har sadna chu an nei nge angamor chu an mimal har sadna le khatiang achan taka kha kan va chui chi alem lo chu wang chuanin enga tinge ti lai chu ke mani point kan lo en zu yang kumin hianin engemaw zat form fill up si exam le lo hi chu an om deuh zia kha achan lai taka chu
mi bal thil te le enge modam lo na wang te mo chung ko thil te poni theya khari lai chu kan va chui ngai lo kan va chui che lo ba ro chu lo enjoy chu kan lo tum hrim hrimang form fill up se subject wise akan science akan fail kan tam oh science an tam da oh ni tho oh Mizoram mahal nak science akan club sin asan sin mi apa yang mana dan kan an di student educator kami science subject sima lo Tute hai aku lo kan tahu saya ada lo kan hram ko tiang nama kan tahu kan ni kan kan lo tak lo nak sanhi ngin apoi mo bera chuanin zirter tu hi kan lain dai tok lo ni na langin ka hria BSc science tur kha chuan BSc te an lo nia adan dik taka zirter tur kha chuan MSc mo BSc mo kami dik re ne kha Mizoram kan hria tu nai chuanin zirter tu in dai lo na alana sai me mani heta art subject kami emo po khanin a theyanga nga in zir chopin science kha awa zirtir ve maya chuwang chuan no panga khanin tuina tak tak emo khatiang thiamna tak tak kha anwa pe chuak lo te po kha ani the ni zirte tu in dai lo na tin atoi jongin soitai langin hemia kan tui theina tur hianin bot hianin hmalak na kan neya chu chu bilingual textbook a hi ni ta ni kuma tang khanin 9 le 10 hi an textbook a khanin English le Mizo tong kan da ala kan to a bilingual tak tak khana oma chu chu no pangin an chiara thadem ngai taka hriat tuma an bei chuanin mani tong ngei khanin an hre thei to do na chu chuanin science a hian a pui view tura chuan kan ngai amaro chu no pangina an chiar taimak le wai ro chuanin ai in ngatanga hei kan hriat angin kho chak lam ho te hi chuanin English ni loin an mani tong vekin science le mathematics si an zirani chu tiang deuh lek chuanin ke ni po hianin ei kumina hian class 11 hi kan release tre patoina 11 po hi amizo tongin kan da a tin 12 hi kumin hian kan tile anga bokina kumthara chuanin 12 theng hi chuanin mani tongin mathematics le science bi kai chu a om zian thiat thiam theina tur khanin khatiang khanin zirlai te pui turin bo thianin hmala ni ti khamin lo hriat pui taw langin kan thiam lo na chat ber hi chu om zia kan hriat lo wang ni tlang puya mani tong ngeya an zira an chiar taimak chuan chu chuan a puyang hemi science a tuna kan tlang niamna tam taka po hi zirti tu pon art subject zir po khanin art subject latu po khan tuna bilingual textbook angi uluk taka chiar chuan no panga khan mani tong ngein awa zirti theng ti kan ring ani zirti tu in dai lo na tan po tangkai tura kan ngai oh ani theina chen aum ve thowa a chan chu zona hi mi ina azir char chara tun ma train hi lo kalanga kumina chuan na kumakal lo nga hantia hianin za somsri somriat vel hi chu a hriat the ro thian te ni hemi zirtir tu senior to ho chuanin amaro chu tuna hot cha hi chuanin khatiang zong khana kal talwa a zona pa ngai angkal phung ni lo khanin tlema her dang lam deuh si khan no pangin khatilayan subject kha an chiang em ti hriat na tur khan zona kha an siam rem ta chu chu no pang khanin an thiam lo tak tak kha aron lang chuak ta thuak man ngai le zualani bai hat to pakha ka thiam thengot kha ani lowa awm zia khelo chuanin khatilai question kha a question in set dan kalhma kha adang lam ta dewa chuwang chuan hemi distinction de po kha hot speak ai chuanin atlang pui thoin za somruk kha chu anol puina an pass thei turan khani a thiam le zualina khatianga an ti tura kha chu za somli kha le ta chu ta thiam tak kha chu thiam ve tak to chu anni ti lai kha ten he ta hianin ka soi bel du lok pakha chu Mizoram ma hianin zirtir tu in dai lo na tele kan omna hmunna zir lo wangin
hot che war deuh kan tum rual hian heta zirtir tu pahnih khatlek omna ami tele aizola zirtir tu tha omma na ami te district headquarter a zirtir tu thatak an nei na nen khan aid anglo chuwang chuanin exam a hi tuna mi hi public exam ani ta public exam chuan atum bera chu naupangin azir lai kha athiamem ta chuanin polson thei khopin athiamem ti lai test na khani chumi dotle a chuanin public exam zo hi chuanin entrance exam kha om le ta chumi entrance a chuanin he JEE kan ti te NEET kan ti te khata valut thei tur le college thalut thei tur khan khatiang khanin om le ta adole chuan competitive exam kha ani le ta competitive a chuan athiam zual ho khanin all India level te le khatiang kha an exam le ta chuwang chuan tuna public exam hi chu NEP point atumai chuan fail omlo theise ti hi adu ber an zirlai tang khanin pass mark chin an hmu kha chuanin alom oma ti hle ni NEP na tuna kai hroina siamai chuan no pangkha drop out omlo selengin pass deuh vek zel se ti kha atumani ti lai po kha min hriat pui kha thain hriat chuwang hot ten en hian a in zom vek ta akil khor ber kha kan wangai tu ve ngai tho ni zirte tu nei thalo na mun ami kha chung te po chuanin he public exam hi an pass ve theina lai tur kha ngai tu thlen kha ngai tho bot chuan ti lai akha kan suitel du ni pass and here a begin top 10 and here in the so far we get private in the so the country so this is the local country so home enge consider common private school so far long that they can soi thiam har khop maya kan zirte dan kal mang te kha in ang lowa ten hei a private kan an tia deficit ang deuh che chuanin St Paul's ang chi te so top 10 na chuan han lang kumtina lang zia kha an ni ta an ni ho ina an zirte dan kal mang sa chu not an pingai vak loin ka hria no point an textbook atain an zira an thiamna understanding atang khan an chang tlang pui thin ani ti chung chuanin a thiam ho kal khom kha an ni boka ti mai an ni chuan entrance kha om veka tatang chuanin chumi zat ma kan hmu tur ni ti te entrance a anin ziat lin chuan an lut theita a dotle a chuanin hemi government a hi chuanin atlang pui thuin thingtlang atang pon khuata anon nei a local hian ten thiar han a thiam bik ro ta kha an admit lo arwal khai theyang ber tura admission ti ani chuwang chuan a thiam le thiam lo wain pola a thiam hlang angani lo wain government ai chuanin heta topar kha han nilo ma selangin atlang pui a chuanin tuna an zirtir na angai chuan a thakhat viu chuan alang an kalzel na po hianin ite bai ha ta mak wa musang pui a hianin an sarkar school ho te hi eta college an lu huna le master degree an nei huna te e zon na tura competitive exam a po hianin ati tha chhawa chu an ni tho chu kan hudan pakhat chu ni private a hi chuanin an zirtir dana hi kan hria private po a che chuang mi alowa mor chu an ni chuanin thei to pin khami board exam na tur khan an thiam theina tur result oriented khanin an beina sele zwale mot ati the ni chu an san na thin pakhat po hi ni na lang atam lo khop maya an mark sheet hemi answer script atepo kha hemi a photocopy mo hi an la chuak theya hemi kan dana hian tatang chuanin mark an lung oilo chuanin re-examine rescrutinize kan tiang chu Tute na mo khami athiam bik atekha zirte tu thiam bik atha te khanin an en nun le ta